lungdo lui huai ziak tu arti a ralte wang keu he lui hi lui lian vak ani lova Mizoram hmar lama om ani a lui khokrok tak tak te atam ema wangin amhinga po lungdo lui ti ani tareng ani kumsang ha jakwa somruk panga zoramin boina kan machon ma deuh kha ani a kan thlawma lamte kan zo to awangin in lama ti tur poimo em engma ka nei lo wangin tum khat chu he lui a hian ka thian pa an ru anen in rot phur chopin kal kan rel thluve ta a ka thian pa an ru hi nau pante atanga in kom le u nau ang maya in en thin kan ni a in ti thiam lo chang le in hau chang ro kan nga ve le ma se thian dun in hau in sual chu an in kom ngei du nga ye ti hi ataka thleng ani ti ka hriat chian pha le chu ti ni lo se ka thian pa nen hian tun thleng hian kan in bele to lo mai thei ani ole ti chuan lui lama kan ken tur man ruate kan ti fela chakai cho cha tur vai mim ro hui thanem tak nen lui lampan chuan ka thian pa nen chuan kan kalta a lui kan thleng chu nuam kan ti in midang kal ve an om ngai zen zen lo wangin lui po chu alo thiang lim khop mai lui kan thlen hian chonhulam dar thum vel ari to a ala ma deuh awangin a lui fan pa in kan chakai cho cha chu kan chi a thlazela chakai cho cha kan ken hnem deuh awangin kan chi thui ang reng hle kan chi na pianga khan chakai lo om ta ni se kan man seng kher lo mai thei ani ti chuan kan du tok kan chi anu chuan thlam pakhat hi kan mu a khuanga thim pa in chu thlama chuan kan cholta a thil eng emaw soi dunin ka thian pa chuan he luin huai neya an soi thin thu tele midang in an thil ton te chu soin ke chuan aruka ka lo hriat lok sa ve deuh awangin a thil soi chu a hun lo ka tiril ru hle maya ma se hlau ena ero ka en du vak lem lowa ka thian pa hi lu lul ve tak mai le hlau em nei lo kan ti ang hi ani a chu ero ka thlamon pui ve ang reng hle ti chuan khuate a ron tlaya kan chopai te chu kan han ei zo chuan khua athim don chu ani tamaya mei cher te kan han siama lui lam chu kan zo chho dun ta a mi kal zen zen lo na ni awangin rin a in chakai po chu alo tamin nuam kan ti hle maya ma se thok le khata kan chak lama tang hian tu emo hian lung thil hian miron vom vak maya kan phu dun chiang hle mai kan hoi chho rual dun nga la ka thian pa chuan tu te nge in ni awachi lo ve min vom fu don a lom ti in a in show sata khur khur maya ke ero ngoi rangin kalo om thom engma om lo wangin kan chakai man chu kan chun zom le tamaya kan kal je lai chuan lungchunga hian hiang mihring niak ngei mai la hu dap mai tharlam taksi hi kan mu a tu ma midang kal ve anoma kan riat lo wangin mak kan ti hle mai ma se ngai that lo na tur em ero in kan om phung chu adang lam te chiam lo lui chu kan zo chho zela chakai po chu atamin kan man seng lo ani ma jok nuam kan ti dun em awangin kan thil hriat te chu kan lo the ngil zo le ma to zoka ma se thok le khata kan mei cher ken lai chu chem hlum tu omang mai hian aron thi tamhuk maya mak kan ti in athim cha ro pui mai bok si nen kan chi ai man te ule le ngal ka thian pa chuan no al ron phorin kan chi kai le ngal wata ma se mak kan ti in kan thil ton chuan kan ngai ati thalo dun hle maya kan thil ton awang chuan kan chakai cho cha chu kan duangin kan hrut kim lo pha a ma se tlangwala pumpa mei khupa ho le mai ero kan tum lo dun na samai ka thian pa chuan khoi nge mei cher kha ka lo keng ve to nge nangin han man ve to thung te ti in mei cher chu min lak sakta a ke in chakai chu kaman ve thunga rei po ani lo tia chuan kan chak lama tang hian mei chenui ri hi kan hredun ta a mak kan ti in tu nang huna hi chuan khoya ma mei chi anom don lowa kan hriat chian em awangin kan hlau ve ta hle mai ka thian pa chuan fiang ati tak tlat awangin ke chuan
phur lo deuh chung chuan ka zui ve ta zela tlan chiat ero ka lo in ring hle ti chuan kan sir lamah hian hmeichhia ni awm tak kawr var ha hian min lo thlir reng chu niin kan han mu thut chu kan phudun chiang hle mai kei phei chu ka au chuak thot hiala ka thian pa chuan tu nge ini a hetah hian enge iti ti in an awa ma se chu nu ero chuan kan au na po chu hria ang poin alang lem lo chak lam hi a hoi tlata ka thian pa chuan lunga va vom in tu nge ini engwangin nge min ti buai ati chuan chu nu chu ron hoi thla in asam sei ta thurbum mai kara tang chuan amit sen room mai hian mi ron mel ta kur maya kan hlau dun le mai chuta min ron kokin ho ngal ro u in ho lo chuan in thi ang hi a ron ti tamaya mak kan ti in kan hlau dun hle anui khe ngal da tuar maya kan en reng lai chuan ke a kal ni mi a si lo hian a tol del mai hian kan hria kan lam hi a ron pana ma se a ron thlen ma chuan boruaga tham ral ta dai ani ang chu a bo ta dai maya mak kan ti dun hle ka thian pa po chuan a hlau ta deuh ani ang chu chakai chu man to lo mayang ho wat jok te ang thil thalo jok te kan ton ma in ati awangin kei po chuan nial i kho lo chuan ka thian pa thu chu zomin man mo takin lui chu kan ta mok moka kan chak le sir vel atang chuan chu hmeichhia chuan a changin min nuya a chang le a tap ta vak mai boka kan hlau dun hle mai kan hnung lama la chuan min zui tu hi an om ti hriat takin tui an la ron dai chho buan mai bok si nen kan han hoi le la in tu ma mu kan nei bok si lo kan hun ton te hrep chuan min tiral muang lo hle van ar si te chu lang war ma se ruwa su rang mai hian khopui la ari ta dur mai bok si nen kan in kal chak siak hi an ringot man mo bok si nen chakai man sa te chu nok sak hi kan ti to mai khopa kan kal thui to boka ti in kan ha em awang chuan kan thian pa chuan chol arot ta a kei po chuan ka ha em awangin ni e ti in kan han chola jial te kan han zu a thom po chu are deuh ta ka kan hriat awangin kan om po anuam deuh ta ani ang chu kan thil ton te chu kan han soi dun le hnu no a ma se rei po kan thut ma chuan kan thlang lam atang chuan kha mei che tri bai om lutuk mai khan min lo zui reng chu ni in min ron pan chawa ka thian pa nen chuan in ti pau khau dun in kan thlan che to tur ani bik lo tu na chuan hei le chen a tlom zo ka kan tanga ani ni kan ni ve to tur ani ti in kan lo ngak ve ta top maya ma se dik tak chuan kan hlau dun hle engtin nge min ti anga enge kan chunga thleng tur ti ero kan ngai tu ngam hlol lo ti chuan min ron hnai zela kan bul a ron thlen ma lam nga vela chuan dingin a hmel ero a thim em awangin mu a har hle maya ma se a mai bor vel ero thisen hian a bol ani ti chu a hriat thei chutia adin reng lai chuan a ip te atang chuan thil engemaw hi a phor a ei ta chuap a chakai hel ni mai hian ka ria ke chuan ka thian pa chuan kan bechin ang o ti in tu nge ini mihring ini em engwang in nge min ron ti buai Yesua mingin min kalbo san ro keini po kan ho ngal don adi chuan rum taka min ron mel chung hian engwang in nge ka lui hau la ya in ron kalve ka cho ei tur min lak saka ka tui tlan lai min ti bol lo sak boka in chunga hian kalom lo hle mai ka fa te an om lo hlawa om se chuan tu na hian nungdamin in chuak to kher lawang aron ti tamaya a ola chu mi pathum vel o ang mai hian ari treng chhur mai bok si nen kan hlau dun kher mai ke chuan ani mo kan lo hrelo ani e hei i ru chuan kan chakai man sa zong hi kan hon lowang in cho ani chuan kan pelet le vek ang cheu ti in kan chakai ip chu alama kan the thlata a chu vel le thli hi ron thu sung in khoilam atangin nge aron rik ber po hriat the si lo hian an ron kuk ta sup maya chutia boruak dang lam takin thlak thut kara chuan thilrim chhelu tuk hi ron namin ka thian pa an ruwa phei chu a uak tur hial ani kan en reng lai chuan a bu deuh nguta le lam hoin luimong lam chu apan thlale ta a
kan chakai ip po chu ala ta chuang lowa ke ni la chuan kan hlau em awang in kan zu char le tabik chuang lowa ti chuan man mo vak to lowin thlam lam kan pan ta a thlam lam kan pan lai po hian akhat tokin kuk thom hi ari deuh renga kan hnung lama mihring ron kal thom hriat tur awm reng bawk ma se ama ang em chuan kan hlau tabik lo ni in kan in hria thlam kan han thleng chu thlam chunga chuan kan chaka ip kha meiche bula keima nge in ka the thlak ngei mai kha thlam chunga chuan alo om reng mai ani chu mak kan ti dun hle maya ka thian pa chuan kan hon don nge kan kal san jok don ati chuan ke chuan kan hon tur ani kan pe a adu lowa ba ka kan man sa ania min chu pui theina dan an nei bik lo kan hon ngei tur ani ka ti chuan ka thian pa po chuan ni e adikalom ti in thlam po chu chol khomuang talo chuan kan ho tangal wanga hemi tum hian ka thian pa an rual hau nei lo emo ka lo ti thin kha ram palai lenga chuan eng ual alo ni bik lo zia te chu avau pung chau kha alo na ti ka hriat pha nge atop ta